AMA official channel atangin chibai vekule subscribe button ka milong me sakyu donia PASALTHA KAWLRUMA mung somni na Ziaktu Sangtea Renthlei Ziaktu edialapa punte leilung alang det tia chuan morker tlang valte chu thau sang sangin PASALTHA chula soyang takin tuk thuan ei phottur aloni ta ka chuan ei rong bolin anan chile sang sang loma tuk thuan te por pengpong ani nu chuan chun tual chikhur lam chu an panzui le tangala chonhu thlang her beliang munhun mari usia chuan chun tual chikhur chu an po ta hlol mai an lo hriat thoi to ngein chikhur chu alo lun yan mai renga chikhur kam tontona mun rem lai chuan ria buk ringot po pasari lai dingin chikhur tak chu thlam hun tiat vel zeta zawani chu tu khuange ti hriat lo mi som ni chuang zet chuan lo hualin chi chu an lo teng mek boka chikhur kam ni salaya chiteng khang to sa te chu chang el na chunga an phowar war mai boka khokhat tlangwal the tho mi za chuang lai mai chu chikhur puya chuan anin tok khom don ani boruak po adai duk sanin arin omlem lo morker tlangwal lo thleng ve mek te po chu an ti tur omang an lo rin zon sak thiam sa wang chuan tuma in an lo ngai sak lem lu tuk lova morker wal ro te la chuan at to te ma chu ngai sak bi pap lo chuan an buk tur chu an sajui veng hal mop mop mai chuti lai chuan chikur huala loading khom mek ta chu akil sir lam bu atang chuan an ron aw lau lova khale kan chikur lo tu te kha inom rei thokat ta viau mai e lal sai vong kho te hian kan ron teng ve to do ne aron ti talia li mai chuti lai chuan buk chung atang chuan tlangwal som ni rol zeti an ron chuak zui veng hal zut chut mai boka chikura lo om mek te la chuan a eng vungo kho po lo ni ta ula ke ni do thang pu kho ten kan du to kan nga ma zong tu kho ma lo in rol ri su kan du to kan nga huna kan kiang ve mayang an ron ti ve chak mai boka bo ruak chu adai mel lo kher mai morker tlangwal te chuan an bok saklai po chun zom thei mek lo chuan chung kho pani te nep chu an thli ta thap maya lal sai vungo kho te chuan chikhur chu an panchil ve tarap mai chutale tlangwal hriam keng lo ve fe chikhur lo tu ni in chu chuan anin buan zui ta mai le lo in vor no le lo in sir tluk pui dop te chikhur kam zol pevuk to sa lo in lum pui top tok la bo lo chutia kho le kho hriam keng lo ve fe lal sai vungo kho tlangwal sing a chuan vom pui thau thang maya pian chum buang mai fuk lian ngatut mai hi alo oma lal do thang pui kho tlangwal pani pathum lain norkian anan tum po chuan anging loi du tok chawani chuti rualin thasuyanga hle ani ti chung ama beron mek tu danak thola ahan sa hoi thingvon chot nuwa an tre thot dan tang chuan a hriat theya kha keima sai vong khwa changpol kho bon chak len chiawa kani e lal sai vong khwa ten chi kan teng ve to done kati chuan kan teng mai tu lania tia au thum du chung chuan ama noron tu te chu a in dot chatin a han vorzi no maya chikhur tual le chara ngum so chota tlak chu hriat lo der a har yaw ni nge yang lal do thang puya khotlangwal pathum avor no te le chara chuan an mu er ngak loma len chiawa chuan chikhur chu a han pan chho buk zela ama lo ma chon ma sa piang mai chu din matel hau lo hian a the phar dor zel mai lal do thang puya khotlangwal te chuan chikhur kam le chituin ati hu wanga altuk mai te chu an tlak zong chuan an ei ten tun hloma len chiawa chu an dol zongang lo chu ni e chutia an ngam lo ten an ron lo lan tak miawa chuan chikhur chu an kian san ta no maya chutia mi teng thareng lai vati boi ngot lam chu ni cheina lang lo na
alo ngak tu ten tok an ti viau laia ala teng mek ten tok an la ti si lo lai chu chulai mun boina len ber chu ani ti po a chiang thokhat viau ta e chikhur han ti hian si tui al thabik si tui satliat ang lek ni lo a omna mun le sikle sain azirwang po ani mana albik riau han teng khang po chi chuak tambik riau thin hi ania ani na ta kha chuan si chikha chu ani mana si satliat tui te la kha chuan alfe zoka achan tak soifia thiam anom meu thin lo wangin khuanu ruata an ngai theu mai thina chu chu helai ram nei tu chhun tual ho point an chikhur an phalrani chan tak poni aram nei tu ni ma sila chimle mar chakle thlanga tanga chi mamua ron pan tu te la kha chuan an ru zau tak an hong thung sia boina le enga mothila po chikhur boina ni zongin anin rol tu ngai lem lova amai ro chu an khomi puiten chi an teng ve du ni zongin an du hun huna an teng ve mai thin chhun tual khomi te an lo lan to phot chuan khodanga tanga chikhuran pan tu te po in za thiam takin an lo kian ve thung thina ni kola aliam roi lai chuan morker tlangwal te chuan an bok sak po chu karlova an pe tamai renga zanria te bot sein chumi zan ru zongin chikhur lam chu wangai sak veri lo mai chu thazokin an hreta chol hadam na tan hun man a tha an hriata wang chuan chol hadam na tan hun man tum pa si bidang te mit mei reng chung chuan an hun chu an mang ta thunga zan alo thlenga khosang sanga tang local khom te chuan kan mei che a eng ne bi kang e tin yom takin chulai chikhur to le che vel en pup khop chuan mei an chep hluma chikhur lama po lal sai wonga khota chu tlangwal pali panga vel chu ral veng ang main an la om farmai chhun lama du to ka chi an teng chuan chitui chu alo phain thal ve ek char laya tui kang nga ang deuh hian nga tin le photte alo ngai ve thina ni thi mor ker tlangwal te po chuan an hriat thiam pha ve ta boka veng tu oma nga deuh chot lo chuan zan lama tui manga lo thal mai du tok te po anom thina wangin lal sai wonga khote po chuan an ven nge yang ai mel chu tak chu ni chikhur lo ma sa to ni lut na chu ni zandia chafai an dai tok bak thang thei an ni silo wangin tu khwa mai po chuan masak an du vek maya chu tak chu chikhur in chuna thlen tu langsar bel pakha chu ani ve bok ani pasal thra chu la chuan morker tlangwal ta chu hui khomin kan chikhur bo rok chu hetiang hini ta ral rele ral do ang me che chhuat chi jong ni lo ma se ruam man na kania nak tok jing wa triana kan tho vekang lal sai wanga khote son chikhur tuiso zanina an ve ngein karinga zanina minlo ven him sakta sela nak tok jinga keini in kan chang ve thung don ani a hantia morker tlangwal te chu an lo bu ngat lom mai lal sai wanga kho bon chak vom pui pian tha ang maya pian chung buang mai le fu ke in wang nge chut mai chu KAWLRUMA le morker wal te chuan nor kyang thei takang mo atuk jing lama chuan morker wal rol te le lal sai wanga khwa te po anin nor ta triang mai atopa chuan lal sai wanga khwa te po in morker wal rol te chu ton zuam bik to hek lo le pasal tha chula rom hanang tak mai chuan an ma ni thal huna chuan chitui chu an ron thal ve ta zak loma chumin reng chuan tuma chang tam bik om lo le chang klem bik po om chuang lo chuan chikhur chu anin thal chhok zak ta hlom mai ma ni chan ai theu chu la in nitin chikhur chang tu ni in chuwa tharum ne na in nok rap thin kha morker ho an lo lan ve nu chuan boruak lum hul thin po are ta duak hian a hriata chikhur ngak tu chang te in kara chuan boina em om lo ma se boruak tangin aron tlak buak zui le tatlat mai chutia mani chan rol tlang taka anin sem ni len lai chuan tlai lam ni tlak don roya chuan chikhur kam
ngotang chuan thom aron tran ta a thom chu aron nai zela chu thom po chu aring tial boka mi somni somthum vel zet thom zet ani ti hairwal ani lo thom chu lo nai zelin chikhur kwa ma chuan khoi khotui lek nge an ni ti po ria thau lo tlangwal mi somthum rol vel zet mai chu an ron lang ta khup khupa chuta ringleng longin sai tluang khua te kan lo thlenge kan man mo deuh wangin min hre thiamula nak tok zinga takin chikhur hi kan luanga i mel alo sa te poin min hriat thiam mai angai dor ani an ron tinghal tong maya sai tluang khua te chuan an tong kaw han thla du dan chu chiteng me ka lo te chuan an ngai theilawin an noi chiang hal ran mai ti po a hriat ta kher mai le chikhur chevel lo lo lum ma satu buk riat te chu eng he huwa an ron ngai lo hle ani ti an thom han chua dan le an tong kaw han che dan a chuan a hriata chuta chapa chikhur kam zol chiteng tu te chet vel na tura mun zol zaw ang rek pe mai buk pani vel zet leng tur mun ol an lo zuwa chuan buk ban tur chu an ron phun ngal zui chat maya midang lo vete ngai chang hau lo chuan an nui dur tur mai ring fe tonglar larin an zinga pakhat chuan e khai chikhur lo ma satu te an hoi homin buk mon tha tur min lo zuwa lo maya hei buk mon rem lai tak kan chang lo mai a han ti lang langa a ori han chua dan reng chu thina khei zar mai mor ker wa rol tele buk lo samasa te chuan an chang let lem hlei lo na in an ril ru chu ani chia lo na a an ngoi thup loma sai tluang khua te la chuan chutia tu ma in tongkam khat lek po an lo chan tak silawa chuan huai ta bera anin ngai zui ta deuh mai nge ni ngai ngam takin buk chu an sa zui ta mi maya KAWLRUMA chu buk chunga chuan a thungoi ngal mai vai bel voi khat beng azuk zo hun om vel nu chuan pasal tha chulan kan chitui po ating tam le to wi wanga ati rol chuan KAWLRUMA chuan keman kawa thalenge a han ti wata pon lampan chuan rang takin a chuak zui ngala buk dang tenen ani nang tlang deuh tura an siam tuium panhi chokengin man molo fe mai chuan khur pui lampan chuan a phei ta ngala chikhur kaltur chuan sai tluang ho buk sak mek chu kaltlang ngai wangin ngoi ngalin akal phei zela sai tluang ho buk sa lo nak ta chu mu om po hian lang lo sai tluang lampo mi somthum don lai ani wangin ren lak ar salem lo boka buk po an sa chakin abantur ro thing lian tha fe an phun fel diam to in achung lampo an lo rel de oi man to mai KAWLRUMA chu akal phei ve zela sai tluang ho buk sak mek a thlen phei chuan atui kan chuan sai tluang ho buk ban phun chu a khak ri thak maya sai tluang ho lo ve te po en lem lo chuan e khai helai ban te ngo chu kan chikhur panna awati nok em ve male ti in atui kan chu a handa sau sawa sai tluang ho vin an lo en thap lai chuan buk ban nge tra fe phuna anin ngai chu ol samzet chuan a han pot dok zing hal zot maya sai tluang tlangwal panhi te chu aban ber KAWLRUMAn a phoi tak mai si wang chuan an ron tlatha zui nok mai engdang soi lo chuan ban pakhat chu a han pan phele zui hal zot maya ol sam faran chuan a pot dok zui hal zot mai le chu zet jong sai tluang ho ngai dan apel vetaniang an ron hwal zui ta mai renga an zinga pakhat chuan a eng wanga kan ban chu han phoi ngam ngot ngei ni le thinrim ha chang thial rap chuan a ron ti ta KAWLRUMA la chuan kong adal te to mai lo male in ban thawang chu hau i han tum deuh em ni a han ti zui dam dupa ma se au ki a chuan aril ru chung ri lam chu adam dup to lo ti chu a hriat reng mai thung KAWLRUMA ron betu bok chuan khoi nge ka han sa tiang se ti le ron bo zui arwal tamaya KAWLRUMA chu kutlong chu anina
azam mel chuang lem lo khop mai chu pain aron bo zuya aron sa atumna ban reka tak chuan manin akut lelam chuan apon vena chuan ahan tham ngal chat maya chiang fasanin ahan choi kang zui vok mai boka khale ti pa in ahan vorzui zet chong chu pa chu KAWLRUMA hunglama chuan aleng pheidora hlam ni vel zet hla chituin ati hu wanga koi deuh pura chuan alu lei vit songin atla bung butura leichar le lungzong ni se chuan aring ru atliak ri ru pangle sai tluang tlangwa lo chuan au that that chungin KAWLRUMA chu anron hual zuya lichin loka chempui ne na ron ma chon zui tamai tu kha an walu pa emo an lo tiril ru zo kha nia ma se kha pa kha an khuate ma thang that lak tum ve satya in la pau khau ve satya mai zok alo nia an walu pa ber ro bok nunglama lung thu tu ron choi chungin KAWLRUMA an khotlang wal awor lop lai chu aron mangman chia zok hilo nia an walu pa ber po thuzai zap le boruak hanbeng dai tur zonga be se chi ani lo mel khop mai lung thu tur lung a choi lai chu leya a the thladopa KAWLRUMA chu aron pan pheng hala ring fia lau mai hian a khoi lai tu falulokin nge kan buk ban chu han phoya ti in KAWLRUMA hol mek tu an khotlang walte kara chuan aron lut pheizui ngala KAWLRUMA chu amel durzui ngal khui maya chuti lai tak chuan pasal tha chula chuan e heu kha kan naw la ka khan boina in nei deuh em ni mor ker khole tui kan ni e khai kan kalkunga buk in lo sani mo mor ker walte u kan konga hnoke i han thian fayang umyang a han ti ve ta lo maya ama chu pen chuak ma sabera tangin sai tlong ho buk ban KAWLRUMA la phoilo ama nei ber tu chu panin a chempui chuan han sa chum mok maya mor ker tlang walte po chuan ronzuin sai tlong ho buk rel to sa zong chu an soi chim phai ta vek mai aren po an pai zuingal mi maya bo ruak chu alum zuingal pap mai sai tlong ho point chu ti tak maya an mani hanep ngam chu an om don lo emo an ti man der to wangin an lo hoi sang viau man kha nia ma se mor ker wal rolte omlai takin chikhur chu anon chuang kai ve meu mai siele jet lak mai na chang po thelo chuan an dingoi thop mai le pasal tha chula chuan an walu pa lam chu hoin kha sai tlong walu pa kha helama hen lokal nai te hei kan kong in lo tin hoksia kan thian fai ta mai zongani hemi chung chang a hian boina inei ani zongin chingfel turin kanin pe regania achin fel nam han ruwa chu engponi se han ti zui rap maya sai tlong walu pa po midoi zep chu ani san haulo pasal tha chula omna lam chu aron pan nai ve halin tai set sota chuan pasal tha chula chu aron en kal mai boina chu neite me mai chempuin en hian i soifel du nang miang tin pasal tha chula chu aron chau tariap maya pate tut al mai atak sa phulawa ril rulian mut mai entiklai ma zam le lau mel pungai lo pasal tha chula chuan oho niang miang i chem chu han phurta se alo ti ji veng hal mi mai buka KAWLRUMA chuan ama hual tu te chu en khum da in pasal tha chula te lampan chuan aron pen pheya cyclone pasal tha nai se suta chuan aron ding zui chat mai keima hi in ban phoi ma saber tu kania keima zoki min ma chon ta che chempui khakengla kein helai in mau sabung hi kalau kenga aron ti ta cheu maya chutiang walupa chapole mani khotlang walte zil hauna le nundan moi po hril zui du lawa an che dan moi lo zeta wanga in chhirta ka ronga apong porzok le achem sen lek zonga chet an la tho fo mai chu KAWLRUMA chuan angai theilo takse to ni chu wanga lo pen chuak chunjom venghal zat po ani reng boka chutiang renga in chole KAWLRUMA tong kaw han che dan chu mi pa ke ka ni in ti ve tan chuan za thla khopa in thamlo na ni
KAWLRUMA bok chuan morker pasal tha chula ma a meu zong eng ruai yang lawang keima zoki min panchon ram te khai a han ti zui lia chutiang khopa mi a chal din atong kam chu morker tlang wal te hian KAWLRUMA ka tangin an la hrengai haulawa ma se sai tlong ho che dan pur chuan a chau chuak ve ri ani e an ti mai boka KAWLRUMA chuan rothing bul cha tel tol sai tlong ho bu sain an tan chum tong chen or chu a han chara pasal tha chula ma chia chuan sai tlong walupa ma chon chuan avading zui ta vu mai pasal tha chula po in chem sen ve veleka in ma chon chuan thina thlen ngei don ti hrin cholo le zom lo wang ni holovin KAWLRUMA chuan maubung nen chuan a chin fel thei a ring bok nen a tol hla zui ve ta nge a soi tawngin sai tlong lam KAWLRUMA ma chon tu po khokhat walupa din mun lo phave ngat kha ani boka azam sabi khaulo chempui hum tu ani mai baka ama chon mek chu ama ai chuan lian fe jok ma se maubung mai keng ani bok nen mit mengrum ala KAWLRUMA mel chung chuan ipalian der tur boka ka han har lak loi mai teng che o ti pa in KAWLRUMA ombor zona chuan aron vai phengal fuam mai le KAWLRUMA chu rangzeta tol hunghal zokin chempui chuan aron thenghal fuam mai boka KAWLRUMA ero chemfu phak lo sina chuan aloding felzui le at to mai saitlong walupa chuan khazong aita china mai ani kha o pasal tha zabu kalaka itong kam chak chuaka ila in chir viau don ani o naw chahai ahan ti zui le ngata KAWLRUMA chu aron bo zui le ngal rap mai tun tum chu voi khata ron sat bor tolovin aron sat zon zat mai ma se KAWLRUMA mau ken chu rothing bul chata tel tol ani ve boka wangin awang tan zong chuan sat chok zo bi khek lo le KAWLRUMA mau ken chu a chik sep hrup maya ma se KAWLRUMA tak sai ro a sat pu lei thei lo chu ni e zabu ka chu thok lain a han ding data aron che chuak zui le ngalin KAWLRUMA chon tha sa cha thot tum chuan nuailama chempui chu aron vai zui ve le thunga ma se KAWLRUMA tan har satna thlen lem lo zabu ka chem vai chu bum turin KAWLRUMA chu azuang kang zok maya zabu ka chem vai ron kundu nen lam chuan azuan khumphei dor maya zuan pa chuan amau bung ken chuan zabu ka mong tama chuan na tham em ni silo hian a han vo zui ta ya KAWLRUMA chuan okhai khokhat walupa meu chu imong tampo nu thloi mong voilam to ngot ai chuan a sek tang mai ka ti a han ti zuya amala chu anui tha mai bok si morker tlangwal an ma ni lo en thap tu ta chu anui ta hlua morker hau chau poni lo chikhur huala bok sa te chuan mun him china tang chuan morker le sai tluang in rep mek ta chu thirin an lo nui ve dur tur mai boka nuiri a hriata wanga zabu ka thinrim chu ronin hervutin in herpa chuan KAWLRUMA ngal zona chuan aron vai phenghal pop mai ma se KAWLRUMA zong chuti mai mai sa fu ngot chi ani bik lo arang zeta thun hiamin chem alu chung ron thok phei ri fo mai a hria dual chuan amau tan bun hriam lam chuan zabu ka dula chuan a han hol zui nok maya chu mai chu du tok lavin a han her vil zui hal zat maya zabu ka dul vun chu thideu ser serin apil ngal thut mai zabu ka ronin siam remle ma chuan amalama atol chuak phei zui hal zata zabu ka mong tama bok chuan a han vo zui le thor maya tun tum zong a vona ta dewaniang zabu ka chuan a mong tam chu a tuai zui hal vot vot mai tuna zet chong chikhur an thlentira hoi berni om taka midang chungtlak rana tongkaw an chela la laya an melka sai tlong ho chuan an puta hau lo mai an khopasal tha chuan vorle walupa zabuka chuti tak maya chai kwal tu zotunge ni she hau lo ma se zabuka mewin akhin phak lo zia an mu chuan tu main an khing phadon hau lo ti chu an the thiam ngal vek pok nen an mel chu
athim tal hlom to hian a hriata KAWLRUMA zawk chuan a bawh let zui ve ta a chunglama sang zetin mabung chu han lek ba a tumruk angein chumidang tura zabuka chem lo ken lai tak chuan amau chu avot thlawaka ma se zabuka chem ma thlen ma chuan amau ken chu ala le thuta zabuka nak thola chuan a han hem phei pop mai zong zabuka nak thol chu sepui nak nema benang dupin ari thum dop tamai anang zui ngal al ala zabuka chu ameng bel kok kok mai a tho zui ribor pora din po ding lei theilo chuan leibi run chung chuan abung butakut mai PASALTHA chula chu rang taka ronin rol ve vatin kola atok ri e sai tlong ho khan heilo seteu khai helai hmuna hian chem sen lectura local kan nilova tin khale chena nu naw tu choi tak ngel pon akal ma sa te an thal khal ngai lo ve chuwang chon in hun long hak ve ula tin in buk po helai kan kal kale chiteng ten mun ol kan zu lai hian salavin solai akilram chang lai son vasat o khai a han ti zuya sai tlong ho chuan nial kal ngam to bi khek lo le an valupa zabu ka ko chung chuan buk sakna tur ol la lai rem chang ni an riat lam pan chuan anin thiar film ta nu lama ole khazong kha tun tumata na PASALTHA KAWLRUMA bung somni na kanon da theite chu anile ta a he thon thu minol lut sak tu zong song te chunga thinlung takin lom thu ka soya min lo lut sak zelula tin mizo tong kan lam dik lo le a kan lam sual te po kan neng ti kan ring chunga chuan indiriam mai lova min tin chua fo thin turin kanin ngen tak mewani